Awle channel thirtute zawng zawng chibai vek ule hei vawiin chu bawng farm ramah kan awm leh ta lo zawh runpui neih tur a ni a helai hmunah hian ta tlang koh a ni a bawng farm ah lo neitute zawng zawng vawiin ah hian hei hna tlangin kan thawk chhuak a ni hei ah thenin hei lehkapui te kan dawh a ni hei engtin nge hma kan lak zel dawn le. Aw le lo thlir zel ang che. Aw le hei vawinia te a then te chuan khawsak rel ten hei kan awm a aw le hei hnatlang pawh kan tha khawp mai hei. Vawinia hian hei lo neitute zawng zawng kan thawk chhuak a ni helai hmunah hian awle vawinia hian eng nge hnatlang hian eng eng nge ah ei leh in te kan han buatsawi deuh te in nei em dailah bawng tin maw awle a va tui dawn ve. Awle hnatlang hi eng zat chiang nge mawn le vawiinah hian thawk chhuak hi le. Sawmli atanga sawmnga inkar kan nia nga. Sawmli atanga sawmnga inkar maw awle awle aw inchungah an lawm e aw awle hei vawiinah hian hnatlang a ni a bawng farm ramah lo neitute hei. Kan chhun chawl a ni awm tak a ni hei vawiin ni ah hian hei aw e a nuam in ti em? E ti e aw te hian in hmasawn nan kan hman kan ring ale hmasawn nan hman kan tum heng lo zawh te hi nuam satliah ni lovin maw hmasawn nan hman kan tum e thingpui te in em ni kha aw kan in a kan in zo tawh a kan la thu muang a ni hi ale aw. Ni e vawiin hi a nuam khawp mai hei khi a thenin lehka te an daw a thenin an sam a ni maw khi. Hei kan pu hi a youtube channel hi lo subscribe ula lo like hlawm rawh u. Awle chungah an lawm e. Awle hei tunah hian a then an sam a ni hei hnatlang hi vawiin ni hian an thahnem khawp mai. He lam hi engtin a turin nge hei va sam zau ve hei motor park na tur ni hi motor park na tur maw a va tha dawn ve hei sam duai mai a a hau tak em a sam hau tak lo ve awle aw. Aw bawng farm ram kan tih kha nia hei tunah hian leihkapui an dawn a ni hei lo zawh runpui neihna turah hei inpuah chah nasa khawp mai in hmang a hei leihkapui kan dawh a hei. He lamah hian hei hi kawngpui a nia kawngpui kawngpui leh kawngpui inkarah hei hei hi leh lehkhapui he lamah pawh hian an lo dawn a ni a thenin a thenin an sam a a thenin eirawng an bawl a ni hei an indaih zai khawp mai vawiin ni hian. Hei thingtuai tuai kan pu dawn a ni. Thingtuai put leh tlem a enge a helaia step lo deuh hlek a khan thingtuai te mam tha deuh lampang pu vel ang hian ang te a ni e. Chuan chairman in tih tur an tuk a nih hi hei. Thingtuai thingtuai put leh ang te a ni. Thingtuai put leh a ngai nih chu. Area paizau khawp mai hei hi thutna tur a nia hei dawh phei zui mai a. Motor pawh rawn thleng chho zel mek a ni hnatlang an ni heng te hei thing an phur a ni tunah hian. Tui map map khawp mai ruahmanna pawh a tha hle in ka hria hei. Nasa a then thingtuai te an kal a sa ram lam pan te an kal a ni. Hei hi kan hun hmanna tura hmanrua hman chu a ni a hei. Ê khalai sawh chawt chawt ka ti khawi a ni enge a ni hei chau tawh em aw hei inla bei nasa ve aw nakinah nakinah hei chu nakinah kan dah tha lawk ang hei kan la kual lawk a nih hi. A thenin pu lama khu an vawiin ni chu kan pui khawp mai khawpui kan hna tlang a ni helai hmunah hian aw. Aw helaiah hian hei motor in thing te an phur a hei a inrua hman nasa hle mai hei hi aw sa chhumna tur maw a va tha ve khawi hmingin lak a hei e a va lawmawm ve aw e a ni maw. Tak chu a va ti lawmawm ve le. Hei hi kan lo zawh runpui hun hmanna tur. Chu ram chu a ni e. Lai hi bawng farm thlam hlui kan tih kha a ni a tunah hei laiah hian rawng an bawl a ni tunah hian hei saw. Motor motor parking tur a ni hei hei an indaih khawp mai vaini chu aw hei a zau tha khawp mai hei hei motor park na tur a ni maw vaini siam hi hei hah tawh em. Aw hei ne hei khi lam tlang dung khi tuipui ral lam a nia aw hei ral vawng tlang atang hi chuan khawchhak tlang dung te pawh a hmuh theih a. Ih mi Burma ramri deuh thleng khian a lang chho thei vek a ni. Aw le saw lam saw aw khawhai tlang tlang pawl hla ber saw khawhai tlang a nih saw aw hei hi vawiina kan hna tlang ah kan kan hmun hma chu a ni a hei aw runpui kan hun hmanna tur a ni a hei aw vawiin an ni ah hian theihtawp. Chhuahin kan hna tlang a ni awle vawiin ah hian chuan aw kan zo hman dawn lo va hna tlang hi koh leh te pawh a ngai dawn a ni ti hian. Awle. An VC te hmalakna vek a ni a tun hi hei in phur pui avangin hei vawiin hian heti thleng hi kan ni a a lawmawm hle mai a then chu lo sat a vawiin chu ah thing fawm pawl te. Ah hna chi hrang hrang kan thawk a ni ah i kit dawn a ni maw kha hei pawh ah hei pawh an vcp ania a thawk nasa hle mai vawiin chu ah hei a hah tawh hle mai hei vcp hi thawk nasa ber a ni vawiinah hian. VC te hmalakna zarah te tih hi thleng thei kan ni a a lawmawm hle in ka hria. Va ki thar ve kha. A felna zar a nun nuam a leng kan ni tawh a. E aw ka rawn thlak ang. Ka rawn thlak chilh dawt ang. Nga tinge nga ti kha kha in kih daih a. Ka zuk thlak nge aw. A hnawk sak a ni maw. Awle vawiina kan hna tlang kan tih chhuah theih chu ni se like in min lo subscribe turin in khawngaihna ka han dil tak zet zet a hriselna ngai pawimawh la lo himin lo dam zel ang che hun leh a hmunah te kan la inhmu leh dawn nia.